nang me san hi atet lai chuan anuna pangai khop mai Sun State Kuching area apianga Yangon a Australia medical school an kaltira kumsom ni ani meu chuan doctor ani de to Myanmar khopuya doctor na thoka thakata India poisa chuan chiang sing ni a hlo phalo deu private hospital a tho neu ne na bel khom point sing tam tak chu ala lem lo ti a khriat thei ma se chu na chu atui zong ani tlat lova atui zong chu modeling lamania swimsuit nena athalak ta de apian lan theina tur thalak ta chu po sa sing chhotan ta amaro chu doctor ani wangin athalak post train ta chuan aza omna le atna zo omna thenga a khoi poi theinia khria in khak ani nge ngeya a ul sam zongin tuna chuan kumsum thumatling ve towa Facebook le IG lama million hi chuang follower sa nei towa chu tiang ka chuan a doctor na kha chu a thok to lawang ti po hi kha thiam thei mai ome National Medical Council chuan a hna chu thok chhun zom to lo turin an tia a ban san hlen ta an ram hian hetianga an doctor seksi chho ta do tuk hi an du lo ani nge yang a license an cancel saka Buddhist sa khuwa tamnaram an ni wangin ain pholan dan chuan do tu anei tir hnem em maya chu chuan ani tu ai ma in avok lar bok ni in an soi a chung te po hian an du lem lo ma se atilak loa sang hi de som ni alo then meu chuan puitling lam thil de ulek OnlyFans account siam ta nge nge a chuta chuan a hlo chhuwa po atam thakata India poisa in nuai somre chuang dai te lak lu chang aneya ani chuan atak takin ka taksa ka zuak chuang lawa tu ma ka ba mut pui lawa ka video min an en nan poisa khamin pe ni maya mai chana ti sa takin tu ma tin thun zum na ka nei pui chuang lo a poina ka khelo ti na soi ni enge a video wa chona ti ba thin ti kha khan khatin kan lo khelo mai thei a taksa lang thei zong zong atar lang veka aza mo te khal kualin chu tiang chuan thir tu te lom na tur kha a siam sak thin ani de uber mai ama chuan athil ti chu a in chhir mai a lau thin ma se COVID-19 alo lenga doctor ten buai em maya chuti lain ani chu mani omhuna olsam takin sum alalu teu theya chu wangin a in chhir ta lo ni na soya chuti lain mi nun na chana doctor tam tak an tha le jung seng te ro aza le thua soya tin a unau te le khazir mek le medical lampang zir mek te po a support in sum le pai hangin a tampui thwin mi te chuan engpon soi theye ma se ke ka ngai dan hi ka so son don lawa a him chin tok nia ka khriat hian ka che zelanga chu tok mai tin ama hian a soi bok ani thil sual lo kan te na hi enga tawin nge kan ti chuan kan thil ngai hlut beka tang hian ani kan ti theiome I thil ngai hlut kha enge ni ti ngai tu chiang photla chuta tang chuan thil sual lo I thlir dana kha adang lam vek mai don ni mitam tak chuan zo om na te ming that na te mi te na an soi zui dan tu moi te an da poi mo an ngai hlua chu mi mang chuan thil sual lo kha alo lang ta maya ama ko tu na kan enta ka te kha chuan sum le pai ho sakna kha ada poi mo ta em maya sum le pai ho sakna da poi mo ani to chuan sual lo a thlir dana hadang lam le vek to mai ni mi zo te zinga po hian Christian Bible ring in ti si hian Bible hi thil sual lo te dana phang lem lo hi kan tam em maya ke mani ngai dan te kan thlir dan te khotla ngena a thlir dan te chumi chu sual lo te na mang kan tam to em mai ni chumi ni wang chuan mi thil ti hi a sual e thalo ve ti kan in soi sak bong po hian a le lam pol hon lo chea a sual na om lo zia le a poi lem lo zia soi mam du tan chuan soi mam thei em mai ni kan soi tong khan kan thil ngai poi mo zo hian kan thil sual ti da ti lo kha ain an to lo wangin eng po hi a soi mam thiam tan chuan a soi mam thei vek mai ni ama ro chu khai khom na ko sei du chu enge iduna khani ngai poi mo ida poi mo bek ti khai ngai to la chu ta tang chuan thil sual lo kha lo lang don ani nang le ke chuan sum le pai te ho sak na te lar na te hi kan nu na kan da poi mo bek nei chuan khami kan hmu theina tu ka thil a kha a poi lo chhome don ani to na mi te po kha enge poi chuang lo a tak takena va phang chuang lawa ti khan alan ti kan ring ma ta enge poina ti kha ngai da ni mai ni ama ko chu tu na thlir to te hianin
kan nuna hian da poimo bek la tha ka ti chu Pathian Bible Pathian du dan hi ni Pathian chuan enge ngai poimo kan ti chuan Pathian chu takin kan pe thei to lo ni me the ma chu Bible a du zong te athil thir nan te kan mu theya chuta chuan aziak kim maya aziak to lo mo kan tia po hian a thang moi piang te ti te polo om le zera chu tiang ni wang chuan sum tam tak ain ming thade than jok tu ni ti te po kan mu ni chumi ni wang chuan Bible ngai poimo tu kan ni chuan kan nuna hian eng hinge suala eng hinge sual lo ti kha ol som takin kan thiak zung zung thei don ani ama ko chu chumi chu ni lawa min anuna sum le pai angai poimo a suma tho chhuat theina ani don pho chuan tuna kan enang kha poi ti do na khalo om chom me ni mizo te zinga po anom dek to ni enge poina atakin an vati chuang lawa an taksa mang khan ti khan person ti meng mo entertainment thilan veklom ezon na thilalom tin atak takin an va sual chuang lo tin ngai to na sual kam pu chuang lo tin an soi mam thei em mai ni ama ko chu kan gol be he nge ni Pathian ong bol ani em nge ni anga sum tho chu hum phun pha niang ti te tin sum tam tak ai ming that jok ha kan gol ani em ti te kan gol be hi poi mo em mai kan gol be ji hian kan thil sual nge sual kan ti le ti lo hi kan mu dan hi adang lam don ani ti kha don chu ma hianin thek to zong zong ti hian khreira kan thin lunga tu nget bok la thain ka khia kan halam hun zela thena de pok na tok ve theya sum tam tak hai do theina chans te pok na tok mai thei ti ve ze wida poi chuang hai nem tiang chi te po ataka ton che hian naka hak te me nia chu wang chon tu na tang hian kan na hin nge ka da poi mo enge ka gol be ti hi ingai to non chuina ngo ole video danga kan mu lai vek nga ti chon tun ma kan ti thrin chi tang kan ti kha kan om lo ho kan ti kha khang kha tu nai en na chne la hian kan kon ti zeu zeu thuina en tu that lo chuanin alelin khami hun kan sen neng khanin ain mel thrin lawa eng pon se in lo en thata view sa that chuanin bagulak do bangan ti chola thei tu ka ngai la helai hian kan ti to sap khato mai ila en lo chon lo en don ni o